Ahmedabad-ah tuition petu pakhat chuan azirlai Mipa Naupang kumsom pahnih mi chu voi tamtak a Pawngsual. Naupang hian a soi chhuah lo nan mani inti hluma tuition petu hian alo vo thin ni in timesnownews.com chuan July ni somni pali sangni somni voin khan ati chuak. He thil thin thong tak mai hian Ahmedabad mi puite abarak hai chiang hle a kumsom pahnih chawa upa Mipa Naupang hi a tuition lakna zirtir tu hian voi tamtak khoi khemin thlakhat don chu he a tuition lakna pa hian Mipa Naupang hi amonga alo pol thin ni in kan thulakna chuan a soi ane. Poikhoi tu hi kumsom ni pakhata upa part barot ni in Thaltech taluka Ahmedabad districta khosa ani a. He Pawngsual thuboy hi Sola police station Ahmedabad-ah thlen ani bok. Mipa Naupang hian thlakhat don ko thalo diarrhea aneya damdoi pek ani fo hnu po a ko thalawa dam theilawa wangin achung te mang ang le ngai thalo chuan doctor an pan puya doctor in ngun taka en dik hnu le exam te an han nei vel hnuwa he Naupang hi amonga voi tam tak pol thin ani ti hriat chhuah ani a ti chuan doctor chuan engthil chi ange thleng ti Naupang chu azota Naupang chuan a tuition petuin amonga a pol thin thu a soita ani. Police te chuan poikhoi tu hi Indian Penal Code IPC section zathum somsari pasari unnatural sex dan bo chiat awangin an man to a Sola Police Inspector JP Jadeja soidan chuan poikhoi tupa hian Naupang chuan a soi chuak emo adu dananga omlawani chuan in tha awawa a in tha chana po Naupang chu pu atum thu in he Naupang ka hi alo hupsak ani ti in a soi. Hetiang deuh hian kumin June thlakalta khan Bareilly District Uttar Pradesh Mipa Naupang kumsom mi Pawngsual na alo thleng to boka. He mi chuma poikhoi tu te hian an thil ti lai chu video in an lang nge ane. Poikhoi tu te hi anu loka police ten an manzui bok. Poikhoi tu te hi Vikas kumsom pakwale Vishal kumsom ni pakhat mi ni in he Naupang kumsom mi in fiam lai hi heng tleirol pahni te hian suit kan peang che tia thlemin khopon hun fian rial lama an hruaya an Pawngsual ta ani. He thil thleng hi rap thlakin Naupang rilru le psychology thlenga ti chiat theina ne wangin apoi thui vong tu hle a kan tun lai khovela chuan thil thleng theilo po hi ommang to lova chu wang chuan kan fa te an himem khoyang en len thin khoyang en fiam thin tu teng en kom thin ti telamin nu le pa ten kan fa te chin chang kan ngai ven reng anga ya sebo mangaya se kong khar hi apoi mo in heng thil thleng te po hi kan chunga thleng ve theivek ani ti hria kan film khur tlanan ka vei ema wangin he video hi karon siam ani e.